in zawa in von lo chi bai vek ule le tun tru ma chuan in pathian thu lampang karon da ve thung do na ni pathian thu ron da thin tura min ngen tu inoma wangin lalparo puinan tun tru ma sarman toy te karon da do na ni thu fing te bung som prok chang khat thu le jacob bung som pali chang li thu mangin sarman kan ngai thau do nia le ma sa in thu fing te bung som paruk chang khat thu lungai thang thu fing te bung som paruk chang khada chon heti hian min hril ani ril ru lo man lok na chu mi hring lam chan ania lei chan nei ro chu pathian he na tangin ani ziak danga chuanin ril ru lo man na chu mi hring lam chan ania a hlotlin nei ro chu pathian he na mi ani tin ain ziak bok ani le tun tru ma hianin mi ton hriat le mi dai hriat atangin karon sei don lova keima ton hriat le keima dai hriat ngei mangin lalparo kuinan karon sei do ani le kan bible chang ngai thak ang khanin mi hring hian thil dam tak ruwa manin thil dam tak kan ruwa manakan plan thinani ma se chu kan thil ruwa man kan thil plan te ti hlotlin thein ero chu pakhat ma kan nei lo bani at ti hlotling thei tu min ti hlotlin sak thei tu chu pathian chu bani kan bible kan muang khan kan ngai thakang khanin mo ri ru lo ruwa man lok na chu mi hring lam chanania a hlotlin nei ro chu pathian ne na mi ani he hring nun kan zin konga hian mi hring ten thil tam tak kan ti tur kan ruwa mana kan plana mo ma se chung te ti hlotlin thein ero chu pakhat ma kan nei lo pathian chawin min ti hlotlin sak the ni ngei po hian hetia accident ka to ma hian karil ru in thil tam takarwa mana ka plana mo hetiak accident ma class 10 ka zir lai khanin thil ru man tam tak ka nei ni ti hianin lekha thatakin ka ziranga bol som thatakin ka pasanga sarkar na te ka thokanga ka chung kuwa u le nau te tan building in thatak mai ka sanga karnal tak te ka leanga mo chu tianga om tur chuan chu tiang thil chu ka ruwa manani ma se chung ka thil ruwa man plan zong chu mit khap kar lek chungin eng malova achang fek kani chu achiang ani kan thil ruwa man te kan thil plan te ti hlotlin theina kan nei lo zia chu keima ton hriat keima e chanchin atang ngei po khana chiang ani kan hriat theu angin hei tuna po covidin min nuaya mo covid ron len ma hian mi then khat chuan thil ti tur tam takan ruwa manin kan plan ngeyang ma se mi then khat chuan covid hrilenga wangin kan thil ruwa man tam tak kan thil plan tam tak kan ti hlotlin theilo hi a omin ka ring ani chu wang chuanin thil tam tak ruwa manin mo nakuma chuan chumi ka tianga kumina chuanin chumi ka tianga sum ka donga emo lo ka si amanga chumi ka chinga ti in thil ruwa man tam tak kan nei ngeyang ka soi to ang khanin chung ti hlotlin theina mi hring hian pakhat ma kan nei lo min ti hlotlin sak thei tu pathian chobani chu wang chuanin eng kima hian pathian hi apoi mo makan thil ti tur kong eng kima pathian kan ron masak hi apoi mo ni mo thil ilo ruwa mana thil ti tur plan ilo ruwa mana ni point lalpa hei hi kati hlotlin theinan
nang man chakna finna rem hriatna min pero nangina thai ti remi ti ni chuan min ti hlotlin sakang che tia pathian kan trong trai po hi poimo em ani pathianina rem ati chuan min ti hlotlin sakanga ati lo chuanin min ti hlotlin saklo meidon ani pathian thu ani le thu fing te bung som paruk chang khat thu a chuan khati kha niphot mai sela na dor le a chuanin a pahni na chuanin jacoba bungli changli a chuan heti hian kan mu ani naktu ka chuan enge lo om donin khesi lo in nun na chu enge ni chhum rei lo te lo langa ral le mai thin ang hi ani sia tin min khilani e bible chang hi antik em ani mo ka soi to ang khanin mi ton riat le mi dai riat ron soi ka tum lowa ke mai na ka ton riat le ke mai na ka dai nge atangin ka ron soi don ka ti to kha nak tu ka chu nge lo om don in khesi lo ti lai hi han soi phot tai la adik em ani he bible chang he ke nge po hian etiang hian kau mang ti hi ka ngai tu ngai lo wa ka mu manga apo ka mu ngai lo vani mo chu ka nak tu khun tur nak tu ka lo thil lo thleng tur ka hriat lo zia chu hetiang hian hul chera ka thunga khuma ka wang lai hun tha zong ka mang ti ka ngai tu ngai lo wa ka mu manga apo ka mu ngai lo vani hetiang hian ka omanga mo hetiang hian hring nun ka mang ti lo helok tai lang chuan aizol lampan khanin aizola zirna thun zom tur khan khap ini ke accident ni a khanin aizol lampan ka kal lawang mo ma se nak tu ka thil lo thleng tur ka rian lok miau lo awangin hetiang hian ka omang ti ka hriat lo khat lo awangin aizol lama zirna chhun zom turin thian tenen aizol lam kan pan thani konga hlim takin ti khan motor chunga te kan ti tia mo apple te kan ei tha aizol lam panin kan kalani ma se ka soi to ang khanin naktuk zinga thil lo thleng tur ka chunga lo thleng tur kha eng ma ka helok lova mo ti chon ai zo lam panin kan kala zana kan kala anak tuk zinga chuan anak tu ka chuan accident kan tok ta accident na wang chuan ti hian wheelchair le khuma hring nun ka man alo thul ta ni kha anak tu ka kan accident to tur kha helok tai lang chuanin aizo lampan khan ka kal don reng lovani ma se ka helok tak lovani chu wang chuan u nau du tak tu ma hian nak tu ka kan chunga thil lo thleng tur kan thil ma chon tur mo tu man kan helok lovani chu wang chuanin tun hun zel hi kan man thata kan man dikhi apoimo em ani itun na I hun man dana khan I thil ti dana khan I na tho dana khanin pathian alung oyangem pathian du danin inungem thil itiem mo I na tho na I sum don na I thil ti na kong tin renga khanin tun khuna I hun man dan I thil ti dan zel kha poimon tun huna I hun man dan I thil ti dana khan pathian alung oyangem pathian du ani ni mangem a chan chu kan nak tu ka kan chunga thil lo thleng tur kan hun tong tur hi tu man gan khelobani nak tu khi then khatan chuan he khovel an mu top na ni te poni mai the then khatan chuan accident an to na ni te poni mai the mo tu man kan nak tu khun tur kan threlo bani nak tu khi
i hring nun tom ni te po ni mai thei chu wang chuanin tun hun zel hi a poimo em ani le a dota khanin in nun na chu nge ni chhum rei lo te lo langa ral le tamai thinang hi ni the chhum chu kan ria mo kan khuwa po jing kara chon triau chhum hi aron zama aron langa triau chhum hi tam em ani ma se kha triau chhum kha akianga aral le thinani chu tiang chi chu ni kan nun na hi mi hring nun na hi a ho em ani khovel to phun tur hi tu man kan khelo mo pathian chowina khria ani nangle ke hian khovel to phun tur kan khelo ma se khovel to phun tur khelo maila kan hring nun to phun hi kan khovel to phun chu ni mai he khovel kan man to phun chu ni mai chu wang chuan he hring nun toi te a hian ma ni du dan le ti sa du dan nung mai lo wa pathian du dan anga pathian thu anga kan nun kan mana pathian du dan anga kan nun hi poimo em ani mo kan nun na hi a rei lo wa atoi em ani he hring nun hi tu ma he khovela hian cham len tur kan om lo a chan chu he khovel hi kan khwal jin na mai ani vana khian kan la hol evek ton he khovela kan thil ti mo angzel hian pathian khian loman min la petaw ani mo chu wang chuanin pathian du da nanga thian thu anga kan oma mo a thu kan oya pathian in ti tura min ti kan tia ti lo tura kan ti zel hian nakina vana pathian lom man min la pedo nani vana mai ni lo he le ange hian ama du da na nuwa a thu anga oma mo adu lo zong thil kal san thin tu de chu pathian in mal som na tam takina vo thin ani thu fing te ave khan kan mo mo in ngai tlom na le lal pa tri man chu sumte choi moi na te nun na te thini in ngai tlom taka pathian du dana nuwa pathian thu anga oma mo pathian tri tu te chu lal pa hian mal som na tam takina vora krisel na te po pe a dam rei na te po pe thina ni chu tiang chang thei tur chuan pathian na thil chi thum a soi chang thei tur chuan in kanin ngai tloma pathian kan tri photangai tu ma sum du lo kanom lo sum ma mo lo kanom lo he khovela kan cham chum chuan chu tiang ani chuan in mo sum kan dua kan ma mo dam rei po kan du krisel po kan du chu tiang kan du ani chuanin mo sum I dua dam rei I dua krisel I du ni chuan pathian tri phot mai ro ma se pathian hianin ama kan hlaton ai chuan natna ruama minom tirpo arem ti chang om fo thina ni ti kan thria thi poimo bokani chuwang chuanin he hring nun toi te a hianin pathian du dana kan nuna pathian thu anga kan oma mo tun hun zel hi thataka pathian du dana kan man hi a poimo em ani mani tura theu kan seng le don ti salama tu chuan ti sami asenga tharau lama tu chuan tharau lama mi mal som na tam takala seng don ni ti hian han soi fia tai la lo nei tu chuan mo alowa vai mi ma tu chuan in kum to pa vai mim ra seng thin ni vai mim an tu chuan tu man bu an seng ai lo vai mim vek an seng thin chu tiang chi chuan he idam chunga I thil ti I chi tu ra hi I seng don he le ya mai ni lo wana po ila seng don mo chu wang chuanin
ka soi tong khan kan tun hun zel hi kan man thata pathian thu anga kan man hi apoi mo e mani lalpan athu kan zawai tan malmin som sakro se ro me